ole vin hi June ni som pathum ania kan nu birthday ania a birthday a hian enga ka present ang o ka ti a ka surprise dona marchu ma na tanga alo o to athar kala lai sak thai si lo tun nu hian win June ni som pathum sang hi som ni pali birthday a hian kalai sak dona ni kana iwanga ni lova ao thil ania wangin karil ro akam lian a chuan nung turin na kan thoka chuwang chuanin engtik lai poin na thokrang tur kan ni a kan du zong le kan mamo zong chu kan lei ve athi kan lei ve kha athiang ani ka ti a teng kan lenga engzat nge ni phone ka lei sak don ani tuna hian phone dora ko ma hei ti hian phone dora ko ma adu zong tak ka lei sak don ani kan hongang ka hong don ani tuna hian ka hong don ka hong o hi kalai sak tur ani a birthday ka present tur ani a Redmi hi ka present tur ani ka hong don hi ani kalai sak tur chu hi siat angin ke jo hei heti mai hi kan ni a sarkar na thokpo kan ni lawa ma se kan nu du zong ani chuan ti in a chhuna zanin ka thoka thei top tak me ka chhuani hemi leina tur hian sum le pai chu kan nei lo ma se adu zong ka ti puitlin sak theina tur ti in a chhuna zanin ka thoka zana te tlai tak taka ka na thoka banga zinga ka chuaka chung tiang chuan kain hlona tang leo in kalai sak ve don ani pathian khongaina kadonga na thok thain min siama chungkwa kan hlim chuan khovel chungkwa kan hlim chuan anuam ani mai khovel himo pathian kan zinga a chen bok chuan khovel hi anuam ani pathian kan hena om si lawa chungkwa kan hlim chuan si lo chuan khovel kan dam chan om sia nei lo ani chuwang chuan hi ka present don nilpa na thok the min siama wangin ka valom hello tuna chuan kan nu pian cham gift kan pe ang thil nge niang o tuna hian gift kan pe don ani ang thil nge niang lo thlirang thil tam tak ti sak thei ka nei lova hei te mai hi atana ka ti thei to ka ni a achunga hian engemaw oma chuan ka pe don ani thil man to tak ti sak ka chak te lul nen ka budgetin a phasi lova ka thei to ka hian alung oya alom ngai be seyang tuna kan pe ang chibai
hong don yang thil nge omang o kan enang hi kan nu ani a pui nu ani hi pui nu alung oi lo chuan kan da let li ang hong do ne tilang te khe lai kha hei ka tuam uluk khop maya phel po har do mai thei thil nge omang o hei hi nge le kan enang hei hi nge ô arua kan ni hi hei chu hei hei po aruak zia chu lian da wote u naw in ler sia se chi tha an zong angvel kha ni a hei hi achung lang a oma a hnuai a hen nge omang kan enang spawn heo wow thil nge le my dream wow say phô oho thank you mà sẽ hey ai khát chọn Sunday dress hey le oh oh mobile phone nghe mình le Redmi 12 5G Redmi 12 5G phone a chuan i o kha ni em phone a o ber birthday gift adong ro pui khop mai thank you wow hey complete cup heo ava han moi don em so nai te wow Redmi a man chak ber le a o ber phone tuna hian anei ta thank you oh birthday gift kati thei to kan hi e hemi tan hian a chhuna zanin na satakin ka thoka ti chuan ama po ka hril mi alowa ti hian an surprise ani lom thu sei turte na yem tuna alom thu sei na lo ngai thang big very big thank you I love you khati zong khani e kan birthday gift and present birthday shoi thleng tu kan pathian hena lom thu ka soi ani na thok thei min siama kan du thilte in beton thei tura hrisela le damna min petu kan pathian hena lom thu omro se kan lom e